Donald Trump-a'n a tum hnihna atan White House a luah leh ngei dawn tih Mike Pompeo-a'n a sawi chhuak. Tun tum US election zet zawng tum dang ang lo takin sawi tur leh hrilh tur a tam ngei mai. Biden leh Kamala Harris ten election-ah hneh takin tlinga an inngaih tawh lai leh news leh media hrang hrang te pawhin tlinga an tarlan tawh hnuin Donald Trump-a lah chuan hnehna a chang zawk tiin White House chhuahsan a tum hauh lo thung a. Secretary of State Mike Pompeo pawhin election nei zawh taka vote tla chhiarna a thil dik lo awm chungchang chu sawi langin Democrats presidential candidate Biden chuan awlsam takin White House a luah dawn loh thu leh Trump-a'n a tum hnihna atan rorelna a kalpui leh dawn tih huai takin a hrilh lawk ve leh ta. Thawhlehni khan State Department headquarter-ah thu tawi sawina hun a neih laiin official te chu Joe Biden rorelna tawmpui turin an inbuatsaih em tih reporters ten zawhna an zawh chu chhangin a tum hnihna atan Trump-a'n rorelna a kalpui leh dawn a ni tiin nui sang chungin an zawhna a chhang let a ni. Hemi ni tlai lam vek hian Fox News special report-ah Brett Baier chuan Pompeo thusawi chu a thinlung taka sawi nge ni fiam thu ang chauh a sawi a ni zawk tih a zawt a. He hunah pawh hian rorelna chu an kalpui leh dawn tih sawiin American mipui ten engtin chiah nge thutlukna an siam tih leh an vote thlak dan dik tak chu an hmu thuai dawn a ni a ti bawk. Inrin ni liam ta a Biden-a'n hnehna a chan thu news hrang hrangah pawh puan a nih hnu khan Donald Trump chuan a pawm mai thei lova. Center for Presidential Transition lamin rorelna inthlak kual dan tur bul tan thar tura an ngenna pawh a la thu tak duh lova ni. Heti lai hian Biden team lam chuan General Service Administration chu rorelna inhlan chhawn dan kawng duang thuai turin sarkar chu dan hmanga tul anga nawr turin an ti ve bawk. Mike Pompeo hnenah reporter ten zawhna pe in Donald Trump leh amah tantu ten vote thlak dana inbumna awm ang an sawi chu a pawmpui em tih zawhna chu chhangin a pawmpui thu a sawi a. Direct tak erawh chuan engmah a sawi lang lo a ni. Vote dik tak chauh kan chhiar tur a ni a. Dan pawna vote tla te chu awmze nei lo an ni ang tiin hnehna an chang ngei dawn a ni a ti a ni. A chhiat lo em awangin dating apps lama hnawl a nih thu model lar takin a sawi chhuak. Chicago, Illinois lam chhuak model lar Luna Bena kum 21 a upa chuan a chhiat lo em awang leh a account chu mi bum nana siama an ngai awangin a Tinder app account chu an paibo sak tih a sawi chhuak. US Chicago model chhelo tak chuan tianga a hmel that em awang leh mi hipna anga em awanga Tinder app in social media account an pai sak chuan a ti hril hai tak zet tih a sawi chhuak a ni. Model Luna Bena kum 21 mi hian a thlalak chhelo tak tak leh mi mit la tak tak te chu online kaltlangin sum hmuh nan a hmang thina. Ama sawi danin a thlalak te chu a hot mah mah an ti a ni. He model chhelo tak hian social media platform lar tak Instagram-ah follower 1.2 million a nei a. Kum thum chuang zet a single hnuah 2017 khan dating app lama hmun hma a zawng ve tan a. Heta tang hian mipa tawh phawt chu a hip tih tur khawpin mi hriat a hlawh chho ta a ni. Mipa thenkhat te chuan kawppui atan an itin inneihpui an sawm hial reng bawk a. Luna Bena chuan tleirawl harwang leh hmangaihna zawng mek ka ni tiin a chanchin chu a sawi lang nghe nghe. Tinder lamah pawh message nuiza thlak leh mak tak tak a dawng fo a ti bawk. Mi tam tak chuan chawlh hman puia an sawm thin thu leh an sawmna a pawm sak a nih chuan sum thil pek leh a mamawh tih sak an tiam thu te a sawi a. Inneihpuia sawm tu pawh a tawng nual a ti a ni. Heti lai hian a then te ve thung chuan a taksa no hnap leh chhelo taka thlalak a pholan hnu hian vaubehna tawngkam pawh a dawng thin tih sawiin a thlalak hmanga sum lak tum pawh an awm thu leh a hriat lovin a thlalak mi bum nana hmang thin an awm tih a sawi chhuak bawk a ni. Tinderin a account an hnawl hma deuh hian kawppui tura hmuh thu sawiin dinner ei dun tura an chhuah dun thu pawh a sawi lang bawk. Amah hman tangkai tum tu te chu hmachhawn a tum zet a. Mahse heng a hmachhawn tur te hian a hnuah an block zui zel tiin amah hian a sawi a ni. Mike Tyson a tawng chhuak naute zun a hman tangkai dan thuruk a sawi ta. Boxing legend Mike Tyson-a'n Podcast Hot Box In-ah damdawi hman phal loh test a paltlang dan mak danglam tak a sawi chhuak leh ta. A ruahmanna siam dan chu a makin a tha angreng phian a ni. Boxing khawvela a cham chhung leh a lar vanglai hunah khan Iron Mike Tyson chuan damdawi hman phal loh a hmang ru fo tih sawiin he test paltlang tur leh inhnek thei tur hian zahmawh lem a hman thu a sawi chhuak. A sawi zel danin he zahmawh lemah hian zun dana bag te tak te a dah tel a, nausen zun chu bag ah hian khawl thain test a paltlang dawnin a vuah thin tih a sawi. He thil hi khawvela infiam mi midang ten an hman awm hriat a ni ngai lova, a lo smart phian mai. An naute zun bakah a nupui zun pawh a hman thin thu a sawi a, a hnuah naute zun chu an hmang duh ta zawk a ti a ni. A nupui zun a hman duh lohna chhan pakhat chu mipa ni siin i rai min ti ang tih a hlauh thu a sawi nghe nghe a ni. Ama sawi danin pa pakhat chuan test an neih laiin a zun a pe a, Ka pu i rai tlat mai, hei hi i nupui zun nge midang zun i lak zawk tiin a tal buai tih a sawi a ni. Hei vang hian a nupui zun aiah naute zun a hmang ta zawk a ni. Boxer Tyson hian damdawi a lo hmang ru thin tih chu zep lovin a sawi chhuak nghe nghe. Zahmawh lem hmang tangkai ber a ni ngei ang le. Vawiin nikua November sanghnih sawmhnih ni hian Chalrang Kohhran Bethel in chu hmeichhiat mipatna a tih bawrh ban a nih avangin Kohhran ho ten rilru na tak leh ui takin a bungrua te leh a chak te hal ralin vawiin leh hian hun an hmang a pawi ti hle a ni hetiang thil hi. Thleng tawh lo se Kohhran ho ten an duh hle a ni. He thil hi khawi hmunah mah Kohhran ho ten tawng tawh lo se tih hi Kohhran ho te tawngtaina leh duhthusam a ni. Hetiang thil tawngtu Kohhran kan han ni te hi pawi kan tiin kan rilru a na em em a ni.